Helai hi KM High School a ni a, KM High School ah hei Vainia naupang te bulah thusawina kan nei dawn a tawi te. Enge ni kan sawi chhuah ang nakinah a result kan la ngaithla ang. So good afternoon everyone. Good afternoon sir. Today we are going to observe the National Deworming Day. And we are very fortunate to have in our midst uh, two distinguished guests. First one is Pu Jimmy Pachuau Vengthar amidst us today. Kan hun hi hun chi hnih kan hmang dawn a ni a, lai hunah hianin hun hlawk thlak tak tak kan hmang dawn a ni a, thil hriat nuam tak tak te, bengvar thlak tak tak te kan ngaithla dawn a ni a. Hian dak deuh hlek bula aw ti khan aw hian duh nan man loh tur ti khan ti teuh rul e aw ti khan sar in try la dawn. Khanin e Warming Day a chu ti khan kan hmang zo a ni a, tlaiah in chaw ei khamin in haw hunah in chaw ei khamah in ei dawn nia aw ei ngei ngei tur paih lo reng reng tur a ni. Ka ngaihpawimawh school hrang hrang chu an awm tak nang a, ka ngaihpawimawh zinga ka ngaihpawimawh ber KM High School hei hi ka rawn hre vang vang nghal chiu a. Chuan kan headmaster fel tak mai hi an inbe a, ka inbe zak zak a, tiang hian inbeina arrangement fel tak mai an lo nei thei a, lawmawm ka ti hle mai a. Tin, hemi veng ka ni mai bakah hemi KM High School hi ka chhuahna a nia, tuna class room ngei pawh hi Niteng ka hriin la ti danglam lo, class nine kan nih laia kan khaw loh hle lai hun vel kha min ti hre chhuak a ni. Hlauhawmah kan han thu a, kan miss la naupang deuh te kha chu hnung lam atangin kan lo siai zak vel thin a, a lo nuihzathlak ang reng hle thin a, lungin ti leng hlawm hle mai a. Hei vawiinah school naupang duhawm tak tak nangmahni vang liau liau hian vawiinah ka rawn kal a ni a. In hma hun, in career hi siam a ngai a. Chumi tur chuan school a rawn kal a, teacher te hi an tling tawk em em bawk a. In textbook piah lamah hian thil tam tak an hrilh cheu kha hre reng rawh u. Chumi rawn support ve turin keini chu an rawn kal zawk cheu a ni a. Mahro chu thinlung taka in ngaihthlak chuanin a engmaw pawh hi nangmahni tana tha tak a ni thei zel a ni tih hriain Thuawi takin, tawh thei takin a a rei lo a ni, teacher hlui tho a nia Pu Jimmy hi sawi dan tawk a thiam em em tih kha hria ula, interaction te pawh nakin a awm anga zawh duh te pawh in neih chuanin tim hauh lovin min zawt ang a, chu chu a ni a, chuan vawiinah hian hun tha tak mai an rawn ni a, hei a ni mi buai em em karah Pu Jimmy pawh Khawvel hi a khua hi ni reuh a ni deuh tawh mai a, China US ah hei nakin lawkah April thla te chuan Israel velah a zu hawi leh vauh vauh dawn a. Kan zavaiin a hmasain chibai ka buk cheu a, Vainia helaia lo tel thei a, KM High School in zingah ka lo tel thei hi ka lawm tak zet a, a chhan leh avang a bul chu helai hian ka bula mi tuna ka hma chiah thusawitu Pu Sangtea kha a ni a, kha KM High School a duhsak zia cheu a rawn sawi leh nghal a, amah ngei he school atanga zir chhuak a niin zirtirtu ah atanga pension thlakin a hun a hmang a ni tih lai kha kan sawi tel duh a, KM High School hi in na mai lo a ni tih kha in chian ka duh a, thil tha inzirtirna kawngah hian inzirtir lua a awm ngai lo. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Pu Sangtena a duhsakna che u indawng hi a ropui ka ti a, vawiin zinga Holy Heart School ah khanin ka va nei a, an naupang te nen devotion te kan nei ho a, thusawina te min neih tir a, tiang chuan hun hlu tak mai kan nei a, helai hmunah in tan a life a inzinga ka lo tel ve thei pawh hi ropui ka ti a ni. I KM Higher ah hianin ka chung chung leh i ka u u leh tihna nih chu John Zoliana aw Bible ka nunna ber Bible nang chauh ka damna tih hla phuahtu ani kha Higher ah hian teacher sin a lo awm ve reng mai bawk a lo ni a. Kan tum a ngai a, kan tum tak tak kha chu Lalpan ke kan pen a, kan hnung min dawl sak a, A tih hlawhtlinna kha Pathian kut a ni. Tunah pawh nangni khan Vawinia chuan helaiah KM ah High School ah naupang te niin in la awm a, vawiin ka thusawi ngaithla reng mah rawh u. A then chu officer in la niang a, a then chu Mizoram tana kan Minister pawimawh tak pawhin la rawn ni thei ni. A then phei chu British Army ah te pawhin rawn awm mai thei, a then phei chu British ah nurse hna rawn thawkin hospital changkang lutuk a, nurse kha hlawh tam lutuk, heng te hi ka rawn sawi chhuak vek dawn a, lo ngaithla kar ang che u. Kei zawng inkhua a mi rethei em em. Khum pangaiah pawh mu pha ve lo, mau khum dap a mu mai mai kha. Lo neiin ka awm a naupang zirtirna hna te ka thawk a. A tawpah ka tum a ruh a, Mizoram atang zawngin atang khan kan let a, ka nu a lo zia awm ta maw tih khan ka pa kutah dah ngam nia ka hriat avangin ka dah ta a. Pa nei lo te pa, nu nei lo te nu Isua kan nei. Hei kan hriat tlat tur. Pathian hi kan au tam anga kan tawngtai tam dawn a ni. Chutah chuan rinawmna te dikna te awm vek a. Mihring dikna leh rinawmna pai tlattu leh vawng tlattu chu a tawpah chawisanin a awm thin. Ni e, i restaurant run tur hian a na mai lova kan sawi leh duh chu. Sap ramah chuan restaurant run tur hian qualification a pawimawh a, qualification nei lovin a thei lo ta a ni. Hotel management ah, food hygiene ah engkim kan pass through chho vek a ngai a, tichuan kei hi double diploma la ka ni a HRTM ah hian chuan hotel ah ka inhlawh ngauh ngauh thin a. Lalpa khawngaih takin employee ni lova employer nih ve hi ka duh si a. Min pe nih chuan nang chu i dum a, nang chu i ngo a, nang chu Chinese in a, nang chu Thai in a tiin tumah ka hnawlh lo ang. Vacancy a awm a nih ngai chuan tu pawh kha ka la lut anga, ka train anga an thiam zel dawn. Chuvang chuan midangte tan malsawmna nih ve ka chak tih Pathianin ka ka tawngtaina a chhang a, Pastor Father Julian Browning-a mahni a Reuben-a inneih ni a lo kal biakina thusawi, reception a thusawi kha. Restaurant kha pastor a ni chung khan i mimal in a hawn thei si lo va, nangmah hminga kal a ngaih si chuan nangmah ngei khan hetah licensee an tia i drink license maw i hei zu kan ti mai a, Mizoramah chuanin zu zawrh kan lo hua a, mahse khulaiah chuanin zu tel lo khan a khawsak theih miah lo va, zu tel lo chuan engmah i bar puitlingah te hei restaurant puitlingah chuan a tel vek a ngai a. Khang kha kan exam leh a ngai nih chu. I hetah hotel management kan exam zawh tawh hnuah te certificate tam tak kan hawl tawh hnuah tiang chuanin zu khami bar license nei thei tur khan kan exam leh a ngai a. Mi pahnih a la ngai leh nih chu license nei tur khan mi pahnih khan an exam lo ta chuan a chhan chu pakhat kha exam ta a i a pass ta a ni pakhat zawk a pass lo chuan a la hawn thei chuang lo dawr kha. Ngatinge tih chuan pakhat kha chhuak dawn se pakhat kha dawrah lo awm angai, midang an handle tir ngai lo. Dan a ni tlat a, a chhan chu kum 18 hnuai lam a lo pek peih chuan a restaurant an khar hmak ang a, an man thei bawk a, pawisa singa chuang an chawi angai, chu pawh chu pound singa a rapthlak em em a ni. Chuti khawpa restaurant hi hawn harsa a ni a, chumi kal tlang thei chuan Pathianin chakna min pe a, a mite kal tlangin restaurant keimah hmingin Jimmy's Thai Restaurant tiin ka hawng ve a, Jimmy's Thai Restaurant tih pawh ka la duh lo hma chuan Mizoram tih kherin ka dah. Ka checkbook zawng zawngah Mizoram tih vek. Chuti khawp chuan ka Mizo nihna hi ka chhuang ve a, chu ka restaurant hming pawh sap ramah khan tiang khan ka dah. Mahse, Mizoram tih kha tuman an hre si lo va, chuvang chuan ka restaurant hming hi ka thlak leh ngai nih hi Jimmy Carter a lar a, Jimi Hendrix tih te an lar a, easy to remember some name tih khan ka pick ta a, Jimmy tih hi khawnge ka hmang anga tichuan sap ho an thiante tlangval nula an lo kal anga let's meet us Jimmy's Thai restaurant an ti anga easily in everyone can come and they can enjoy to my place tih kha ka thinlunga rawn awm ta a ni. Tah chuan Jimmy's Thai Restaurant tih khan ka ran ta a. Kum sawm ka ran hian ka ran tawh hnuah khan ka lo haw ni Mizoramah vawinia innena thu ka sawi ang chiah hian i veng hrang hrangah chuan biak inah te i chawhnu inkhawmna te min sawi tir thin a, ka fapa Reuben-a kha a zai thin a ni. I hla te hi ka phuah tir a naupang te e ti lo chuan tikhan Bawihte i pa khawvela ka awh ber chu i pa hian thu sawi la, nangin Pathian fakna hla sa thin la, chu chu ka dream a nia, min tih hlawhtlin sak theih chuan ka va lawm dawn ka tia, kan dream kha come true a Mizoramah. Tichuan kan lo haw a, biakinn ah te, chawhnu biakinn ah te thu ka sawi a, chuan high school ah te, higher ah te thusawina te kan nei thin a, ka fapa hi a zai thin a ni. Chutiang chuan hun kan hmang a, nuam ti em em in kan hun kan hmang a, tichuan ka nau ka chhang chiah mai hi unau hi sawm kan ni. Mipa pasarih kan ni a, hmeichhia pathum an ni a. Kei a mi lai ka nia. Tichuanin ka chhang chiah hi a tha bik lo a ni. Black sheep family ah hian pakhat tal awm a ni tiraw? Kha kha hei hmeichhe pathum an nih pawh hmeichhia ah pawh pakhat tal kha chu in la pa deuh a maw an awm hian khatiang deuh sual ve deuh hlek te kha tih har an awm. Kha ka nau khanin ka u Mizoram ah i lo haw a. London ah zui zuar mai mai sia, chuvang chuanin i Pathian thu sawi tawh suh min ti kha ka thinlung hi ngun nam chhun ang a ni. A na lutuk. Restaurant hi a rang thei ang perin ka ti ral ang. Restaurant lo hi Pathian in sumdawnna min pe em em ang ti khan Tichuan ka nauin ka thusawi pawh lo ring tawh ang a tih kha ka thinlungah a awm a, rawngbawlna ka thlahlel zawk avangin i ka restaurant kha ka hralh ta a ni. China kan hotupa in a min rawn zawhna kha ka chhang a, ka ngai a, kha kha ka restaurant hralh chhan a nia. Mahse YouTube ka rawn tih chhan hi ka sawi leh duh a, hei hi ka zin thin a, thil tha ka hmuh te kha in la hmu ve si lo va, in hmuh tan ka awt thin lutuk a, chuvang chuan YouTube hi ti mai ka ni. Pawisa it vang a ti ka ni lo va. Mahse vawiin nia YouTube a pawisa ka hmuh reng reng hi charity ah lut vek tih kha min lo hriatsak dawn nia. Tlang tin chuan i mual tin hrut a hawi velin Luipui luang dang diai leh chim dang thli Khua ti lua tu hring mi Hriat tur pawimawh. Zaithiam hle mai a tawp pah tlemin irhfiak hlek khan awm a, amaherawh chu zaithiam kan kan lawm e. Erica-i aw hi mawi thin a, a aw han hriat tawh hi chuanin kan hahdam veng veng zel mai ni. Le. Ui tha hi ka ti tawp tunge hmeichhia pakhat Zopa hi nu kha maw kha pawh kha ka en Ui tha lai lai i camera khan. Zopui nen kan pathumin kan lak tir naupang ho te nen pawh chu kan la dawn lo lung an ti leng ani nuam tawk naupang in ngah hi nuam em ani hi aw.